Gardens atangin lusakna chibai thaper kan pu kan cheu aituna kan mu hi ai kan muang hianin gardens te ni a puan tam tak khom ta khom na ani wangin ai hi alu tan tin na chau ala ni sia helaya huan en ko tu te omna ala ni sia ni helai hian ti chuanin a selama hianin motor kong pui om boka putang hianin motor slow le helma slow kala helma win lamte win sam lamte kal bokani ya china kumasalama kan soin khanin ai lai mun hi wan pu helaya wan en kol tu ina om namun ache namun ania chuan heng laya heng pangpar nal tak kan buang chi te heng en kol lai ang chi te hi heng wan pu te hian anen kola chuan yang kan buang hianin par moi tak te hoinia hian kan mu thei pa ni chuan ei wan hi wan tam tak fin khom Memorial Gardens hian ya wangin thriat dang na wan fin khom te ania wangin chung lama ko sonin wan tam tak mai wan tero te moi tak chi te yang anin siam tu maya chu kan lu silanga kan en zel don ni kala ngo lama yan lam hi chung lo na tur mun ania solama son kan penga chuan so me sonin wan tam tak kan upok don ni ini chu wai di sia local single online single ko kan ten na lo na ta na an ti to ni a chuan am chok to gi sar Noel Mops ini yang thingkung te hi alien train upato le ti sia ta ai tuna kan muang hianin an pom ni pom kum lai mai tur om te ni a chan pe chu thingkung lian tak te thingkung upato tak te an ni lom ti sia ta tianga garden nom tak mai elai slow le a che vela hianin tiang hianin huan pak nom tak te garden nom tak te mu tur om zel maya hei hi helaya slow khwa khopui le a che vel te tinom tu pakhat ati thei ome a solma sonin kan phei don ani tuna kan hu am hian hei a che vel te hi an architect engineering te an tiam le emaya ya kan buang hian talian amma chuan tui pangpar lotus tiang chi te tiang hian an da ma chu hei tuna taki chuanin an da le si lawa an na chu le si de poni mai thei ni an architect ro puisia te an architect an tiam zia te hi heng an garden an huan siam dan lo vel kan mu tang te po hianin an tiam zia hi an mu thei ni chuan lama po hianin huan moi tak mai chunga son kan lu chi zel dona chuan tuna kan hu ho so seri par bulhun lai takania chan te chu helai huna hianin seri par ilo vel te moi hun lai taka un kalin tha te nan la chuanin he pangpar emi he huan moi hun lai tak mai ang sia te helai huna hian an kala chuan tha te nan la video te an la chuanin un mom tak mai helai huna hian an lo mang thi ni ti kha kan sei do do ko kani hun chung thim hi thing no me mai a hei hoina lama piang mai hi ani kan fer te kan lo mi ti tur kopin yang hian nom namani chuan yang hian a thutna ilo belte tu se ilo belte solok tha ang chi te yanga solok do ta na sol te na mai tu thut teng ko amoi to tin an hung de zel ko ka an ti tha mai lem chan ang sia chen te chu kum pa te nia chen te chu kum no pam te an ni tama
มันก็ชูเราปักเตะอันนี้เรามาฟังยินอย่างยินเจ้าจ้างในไทยเตะกันนี่อ่ะมันซึ่งกันอย่างยินกันพิเศษนั่งชีเตนเช่นเด็กเราว่าเป็นพิเศษนั่งชีเตะส่วนนี้เดี๋ยวมาหันจุดลูกจ้างหัวหันจุดลงนั่นไม่ถูกแต่เราเป็นเตะเป็นจ้างนะครับผ่านมวยโตเสียดินอันเราพุ่งเสียไปอ่ะเป็นจ้างเสียเอ็มเมทีค่ะอันเสียเจ้าหัวนี่ตัวนั้นกันหมดอันนี้นี่เลยเราเวลต์พอฮีdecoration มวยตักเราตักกินเสียมเทียมเซลมาแห่งที่อัน architecture engineering ล้ำอันเราปุยเสียที่นำเสียงตู้อันนี้เทปก็ส่วนนี้Eli Stoke Poges Memorial Garden ผมช่วงให้มีอาชีพแต่ว่าที่นี่มันลายอันเบียกินผมจะพิสูจน์ปฏินั่นแหละผมจะพิสูจน์ปฐุมนะโซเวล่าอันเราดินได้ต่อไหมancient church อันที่ไหมSaint Giles Church อะไรแค่นี้บุญลูกอะไรแค่นี้มุตุรมปกะจู่ๆอินรินเลยจนี้ส่วนจิงดาร์สมตรินไตดาร์ลีเทงอันห้องที่นั่นนี่ส่วนช่วงแค่นี้บุญที่กันบรรลุจิตโตนะจู่อาหารแต่ล้มต้นครบไปเลยกันดูต้นแต่โอ้ละหมาดนี่เราจะกินดูมาเอามาให้เก็ดเนี่ยส่วนให้ผมจะมีสอบปฏินั่นแหละสอบปฐุมนะได้มีเราสับต่อผมจะสรีแหละสมสรีไล่ไม่เลี้ยงต่อที่เราเรียนhistory ในจุดตั้งแต่อันนี้เรามาบอกกันไว้ใจยินอย่างเงี้ยนึงกันโอเบติปะทำเน็ตทับเป็นโอเบติปะสับปูอันต้นกลางนะไม่ปกติอย่างเงี้ยอันผ่านไล่ที่ลำซีเตะไว้ใจยินอันตัวเลยฟาเตะเลยอย่างพอเวลมุทัยครบเตะไว้อย่างส่วนนี้ history เตะอันนุชเชียหมู่มาเฟลตะกินอันนุชเชียso may baka wain tengin ayan kolta a maintenance na yanin nasa takin fante an raise na sa yang kanin ayan kol na zona po nasa takin man kay hi sa po enton lang na pagkatak aniya it's one history lama po yanin nasa takin aniyan ma suway ani Israel fate tilaw vega so din heng sa nam puiso kan ngai English 好的，然後佢真正 history 嚟出特的，係咪啊？所以佢呢個，Zara 明顯馬來真正的馬來別人會特的，咁就係連大米的，人人跟住佢哋馬來的，Saint Giles，嘅。em mày hay tiếng nạ lâu về tê par chỉ sang tiếng nạ rong chỉ sang mấy anh đã khó mà trên tay chú anh par hun lại tắc tê anh làm mà trên rồi chú anh par là chuang gì luôn chuan hay varak nu pa te po mu tu anh mà hi sa va le lâu về ran nung te sakhi te po mu turan ama ni kum le kum masalama khan kan kal khan sakhi te po mu tur anam zut mai hemi pak chunga hian amun hi anom em maya nong cha te tan po mun nom tak mai tur chu ani hian hoina lampiang mai hi a hring dup maya hian thuma salama kan soi tong khanin hria ring na wan te ni bangin hian an then te chu an chung te moliam ta te thi ta te hria ring na tan tiang hianin lungphun ang chi te an neya chuan hei tuna kan mo hian
หุ่นสังไหมอันมิงเตเฮียนอันเจียกะอันที่กลมเตและอันเปลี่ยนกลมเตนั่นส่วนเฮียนชุดนะอมพกะเตียงขานินอามุนฮีอันเสียมตัวไหมนี่ที่ขากันหันใส่เตลตัวนี้ที่เฮียนให้กันห่วงเฮียนทิ้งกุ้งใส่หมอยสิฟังเตอันนี้ละมาจนตะฮิจูอย่างเฮียนให้อันหันเจ็บรัวละเฮียนสิฟังกินอันใจหมอยหมูนมทำไม่นี่ตัวไล่ตะกี้อันละเจ็บชุ่มแล้ววะอันละเสียมเริ่มโหลดพอดีไม่เทียอย่างเฮียนอันหันใจหมอยแต่สินะไปชวนเองตะกี้วนโมยตักไหมอันนี้โชว์เสร็จแล้วนี่ที่ขาอันหันใส่เตลดูปะกะจนโซ่ลำเตปโซ่กันดูดเพลงอย่างวนโมยตักไหมไว้เนี่ยเวทีกันนำตะกี้กันหวานในตักซึดตัวนี้ส่วนเฮลัยมุนฮีสโต๊กโพเจสเมโมเรียลการ์เดนส์เตียนอย่างนี้อาจารย์ตัดชูเฮลัยมุนเรากลินเฮลัยมุนคุณเด็กข้าตรุนเชียรินอย่างขันินอันนั้นรีแลกซ์อันนั้นเฮลัยมุนรวมตักไหมอะไรตักไหมเฮียนินอาจารย์ตัดชูคุณอันนั้นมังส่วนนี้เต็นวุ้ยเหลี่ยมอันนี้เฮลัยมุนฮีมุนรวมตักไหมอันนี้ที่ข้าเป็นหันสวยนนหมดดูอันนี้เชอรี่ปังปาร์วุลหุ่นไล่ตักอันนี้ส่วนให้ต้นเฮียนินเชอรี่ปาร์วุลหมูตัวเอามาเนี่ยเฮียนินหวนเฮอดีตใจมวยไม่อย่างเฮียนปาร์วุลหุ่นไปส่วนวุลซูไม่เฮียนกันหมูไทยจินตอกโซมีแข่งโปโซนหวนเฮใจมวยไทยไม่นี่โอเคน่าเฮียนไอ้ Stoke Poges Memorial Gardens ช่วงอันเราไม่เสียละส่วนช่วงละมาโซนarchitecture รูปวิ่งตะกี้นะหวนเสียม garden เสียมเราเฟลเต้กันเอ็นโดนนี่เล่ช่วงดูสิหลังโอ้ให้เองแต่ที่rose bar อันนี้อามาเราชื่อ rose bar คุณไล่จากอะไรนี่แล้ววะคุณที่จูนที่เลยเราเฟลไม่สตอละมาเฮียนปาร์รุ่นช่วงตัวนะจวนจูนเฟลเฮียนปาร์รุ่นไล่จากกันโรดอย่างช่วงเฮียนกันรูดตั้งสมัยโซนกันรูดตั้งarchitecture ปุ้ยตั้งไหมอันเสียมอามุทยาปุ้ยนี่ทั้งยินอย่างเฮียนินจุงอีเราเวลต์ที่ grape ชุยอินันสามทีระอย่างส่วนนินที่ grape ชุยสามพุ่นไล่เรานี่เลยเราลุกไม่ปุ้ยขบไหม grape ชุยที่จุงโชเวลจุไลส์โชเวลส่วนสามพัดก็ส่วนปาร์เตอร์ปาร์ชัวร์อารันระเฮนี่มุนฮีเกรบวีอันซามขาตีร์ฟิกไม่นี่อันอาร์คิเทคเจอร์อันดีไซน์ชิมฮีเราปุยที่เรารู้ที่เราอภิกตะกินที่มีกอลรัมลำเรื่องกุน่าเซตตินจังอันที่ไม่ทิ้งสไปทานมอลอินดาวปุยที่ตาเตะเชื่อเด็กนาตานะสไปทานมอลันเสียมเนี่ยขานินอดีไซน์ฮีไอ้นางเป็นไงลุงเตปอติเลงรุมอันนี้มาเฮียนไปเซลเป็นเฮียนสวยตรงขานินเดมา
hạt môi tổ vel hian in thut na ilo vel te hian an lo da zel mai a tiang hian engah hian a then te chu an ha dama chuan tlema nau noi deuh te pawh tiang hian tuna kan hmuh sawng lama pawh sawnin so nau suaya heng lai sin ba pui tu te helai huan en te kan hmu a sawnin nau omna tan te pawh thena chuan an hmanga chuan thu then te chuan helai mun hi kan sui tawng khanin thutthleng mawi tawka khat mawi tawka an dah zela chawlawk na mun awm tak mai hianin lo siam zel ani ti kha an sei tel kha bawk ani me mun reng pawh hi anuam em mai a tiang hianin an hoina lama piang wei pawh hi a hring dup mai a hei hian mun nom zia a ti lang chiang bawk a ti chuan pangpar chi hrang hrang te an dah bawk a tuna kan hmuang hianin heng pangpar chi hrang hrang mai mawi tak tak te an dah khawm te heng an par mawi zia an hmuh hianin he huan ti mawi tu pakhat ani tel ani tih kha soitel kan duh bawk a ti chuanin an architecture ropui zia hi soinon molh molh kan han duh bawk chu ani tiang hian he lama pawh hian hei tui pangpar lotus kan tih kha an dah bawk a amarawh chu a par hun lai ani lo bawk a ti chuan hei an lo la chuak tawh te pawh ni mai thei a tiang hianin then te rawh hi chu a la awm a chi an la thlak lo te pawh ni mai thei ni an hnuaiah khuan tui pangpar kan tih kha hmuh tur awm bawk ani then te hi chu hei a la awm ani hi tui pangpar hi tiang hianin a chhungah hian tui pangpar hmuh tur awm a chuan a par vul hun lai tak chuan hemi chung hi a khat vek mai a hna te pawh khat vek a tiang chuan par mawi tak mai tah hian an ran chuang ve bawk ani an architecture an engineer an tui lak dan i lo vel thleng ten le an huan siam dan mawi taka an siam dan te an en hianin hei helai mun Stoke Poges Memorial Gardens hi tam tak point helai munah hian an ran fanga huan mawi zia te website ate internet ate ti chuan chi hrang hrang Google ate pawh hmuh tur a awm bawk ani lehkhabua ziak te le lo vel te poems a ziak te pawh an awm bawk a tiang khanin cheng engemaw zata senga huan ropui tak mai tiang lai heng lai che vela tiang an siam an hmuh hianin rilru ati hlim em ani tih kha kan han sei bel tu ani
na kan om na hi Stoke Poges Memorial Gardens pon chung kha ala ni zela chuan hei heng te hi an rose kung te ania chen te hi chu par moi tak tak te azam chi te an ni hloma ki ga chung mi te hi kan mu sing chuan a then hi chu a par chuang pa ngai par var deuh te ma dang deuh te ma aping rong deuh ang chi te tiang khan an ni a par chu song rose par helai hianin an par te thil ni poine ro chuan hei a par hun la ni lo wang hianin kan lam hu lo wa a par kho mu tur lom lo wa amaro chu jun tha vela chuan par moi le chuan nga huan hi a chei moi le re don ni ti kha lai hian rose par garden rose garden bok ani chung te hi kan hu hianin an chei moi them em ya chen te hi chu ata kon chuang tan don chu ani hlama heng kan mu hu te hi rose kung vek an ni a par chi sang tlema zam deuh chi te tlema par cha deuh chi te par sin deuh chi te par buk deuh chi te chi sang mu tu bok ani rose par ho hi huan ti moi tu le huan chei moi tu pakhat ani ti kha kan sei tel du ni kan no me hei na yan Stoke Poges Memorial Gardens chung kha alani sela chuan helam asira hianin hei dil nuam tak mai om boka chuan ale lama son golf course Stoke Park golf course om boka hian golf lothiam ten golf walk na mun rem chang tak mai om boka ni sami so 5-star hotel ilo vel ani boka golf course nei tu hi Indian mi hosa Mukesh Ambani ani hei wain hi niruk mei tha coronation ilo vel king coronation tur vela tiang hian Windsor le che vel te chuan London le che vela po tiang hianin helicopter ra tianga